Good morning ule hei tukin zing lam chu iskut kan chhum a chuan hei lamah dal kan siam bawk a chuan sam tawk hei sam tawk frozen te kan phawrh bawk a hei parbawr te kan kang bawk a. Chuan hei vawiin lam chu hmanzana kan phawrh loh ho te kha kan phawrh leh dawn a hei Christmas cheina ho a numa chhingi vawiin lam chu hei a chei hman dawn a lei belh vak lovin kan ti dawn a ni hei hnuai ho hi. Okay okay tah hianin fimkhur deuh tih ngai hei phei chu hei lo tla tep a nih hi hei lo tla tep a tikhan hei fireplace chunga dah tur kha kan zawng ang dawrah hianin Kan kal hman lova helai mi hi hmang phawt ang u kan tia hei helai a zir hianin a tul dan a zirin dawrah kan lei belh dawn a ni. Carol te an rawn kal dawn avangin a lo mawi hnai ve deuh turin lo siam te kan tum a vawiin lam chu hei. Hei hi fireplace ah chuanin tinge mawni a siam rem dawn ni kan en chhin ang chu. Hianin Engtin nge nute hian tih dawn ni? A chei belh dawn la. He zawn atangin hei lukham case ka chah a, a lo thleng a. Kan ti tial dawn a ni. Tun tum chu hei a tial lam. A tial lam ka chah a hei he lamah hian a dang paruk a lo la thleng lo va case dang hi. Chuanin a fireplace chung hi engtin nge nute in a tih dawn ni? Heng ka lo dah sak phawt a. Tihian dah phawt anga hei kawngka ah te kan dah leh dawn ni kan tia hei hi hei pawi khawnge kan dah dawn ni. Hei a thlak kual vel phawt a ni e. Engtin nge a lo chhuah dan tur nakinah kan en ang. A hranpa pangpar han khawi vel kha kan ti buai ta lo a nih chu. Naihsa ho atangin idea Kan zawng dawn ta a ni. Daniel-a te hi an school an school ah kan hruai dawn a he lam hi kan biakin kha a nia chuanin hei hi an school campus a nia campus an nei nuam khawp mai hetah a pa hei vawiin lam chu pa a off bawk a hei Friday hi an bang hma a hnih leh chanve an ban avangin an kal hma deuh a an lo in line dawn a ni e. Hepa hi mut chhuak deuh bawk a nih hi a hna off day ah chuanin chhunah hianin a mut hi a chhuak deuh tlat a maw. Ka nupa han chhuah te khat ve sia kan tia vawiin chu kan nupa in kan inzui chhuak ve a ni hi ni dang ang chu ni se mahni chhuak mai dawn a. Zo chiah ni e nuam in ti em? Nuam in ti lo maw? School kal hi chu nuam hi an ti lo thei sin aw school kal kan chak tehlul nen keini an nei duh em vawiin chu donut a thlum lo ka chah a a thlum thei lutuk an donut lo an kan thar. Kan chah a hei thlum lo hi a tui ve reuh lutuk a nih chu. Nutei pawh i lo la buai char char a ti hian a lo chei chhunzawm a hei kawngka ah hianin kan thil kual te te kha kan dah dawn a hei ti hianin lo thlak kual vel a ni. Hei ti hian choka lamah te hianin a then a va dah phei ta hian ti mawi ve dawn lutuk a nih chu. Hei kan la buai char char a helamah te kan rawn tar a aw hello Serai hello a ti nia oi a inla chhe lo tu tunlai chu khawma fashion show an kal teh le. Fashion show an kal teh le umm fashion show kal dawn hei hei in post rawh le in post rawh le oi a in post zei tawh ania aw khawi maw oi lo helam rawn hawi la helam rawn hawi la fly kiss rawh umm heti nia la pawh hei. Kan la zo lo deuh va, carol tur te pawh an rawn thleng tep tawh ang hei dar nga nia. Zanin hi kan kohhran tha lai te an rawn carol dawn a hei. He lama nutei la buaipui char char a hei. Lukham cover hi paruk ka chah belh a hei vawiin a rawn thleng hman dawn lo nih hi. Naktuk lamah chuan a rawn thleng turah beisei ang. Hello Sarah, Sarah pawh a birthday hei next week December hnih ruk Christmas tuk hi a birthday tur a nia Pathian rem a tih chuanin weekend ah kan lawm sak ang kan tia hei aw oi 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 a inla chhe lo lutuk Sarah chu let it go hi a duh a maw frozen in hei a nute in a chei sak dawn a Christmas hun chu hetah hianin hei. A chi hrang hrangin a siam dawn a nih hi. He lamah hei Kumar-in a kan ruai a nih hi. Hello. Ah. Kan kheng dawn a. Ah, tikhan kawng a han fuh dawn a nih chu. Tihian hei a hming tein kan lo chei ve a nih hi. Hei fireplace chung hi chu a la final lo va aw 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 baihte an lo thleng tep tawh a maw thalai ho an lo thleng tep tawh a room lehlamah meeting an nei an ni an zo tep bawk a he pawn lam pawh an la zo lo nih chu an lo thleng tep tawh sia tihianin. Hming te in kan lo dah ve a ni. Hei kan sawn daih ni chutah hian a chhan chu helai khanin a zo lo a rawn tla thla zel a aaa tikhan aw bawihte Pathian zar dam chuan Serai hei kum thum a ni ve tawh dawn a kar leh chu a birthday kan lawm dawn a ni awii fashion show an kal leh lawk rawh se le umm a in post leh rawh le aww a nalh dawn asin. Daniela birthday kha hi kan dam lo nen a u hi a hming tein cake kan tih sak reng a aw an unauin Pathian hian lawm thusawi na kar lehlam chu kan nei thei tura ngai la hei in in pawn lam an rawn thleng tan a kan tha lai te an fel hle mai khua vawt em em a hei an inghak khawm phawt a ni hi. Pu Titi and family! Merry Christmas! Zali! Zali mo. Tlangval pa and family! Merry Christmas! Zathum! Nula Masi and family! Merry Christmas! Kumpui sur. An zai zo tawh a hei an haw dawn a ni e aw i kal ve duh maw aw hei lukham case ka chah te pawh rawn thleng kim tawh a tihianin hei kan tial khawp mai he lam fireplace chung pawh hei a then kan dah chhuak leh a then kan dah belh leh tihian kumin christmas kan lo hmuak ve a ni e. Christmas hmangin a pu Valpuia te ni Thangtei te lamah a pu Sawma te an rawn kal a hei an ni ho nen Christmas kan hmang ho a hlawmawm khawp mai kan hlim em em a ni e ka u te chhungkua an rawn kal bawk a an ni hi Indiana atangin an rawn kal a kan rawn vlog hman ta lova hei an ni tun hi Florida lamah. Florida lamah Christmas hmangin an awm mek a, hei haw lamah helam min rawn tlawh leh dawn a. A ni te hi Serai birthday an awm hman dawn lo va, pawi kan ti khawp mai a hei a birthday lawmna weekend ah hei zan in a nih loh chuan naktuk lama haw an tum a an ni hi. Serai birthday lawmna ah tel hman se kan duh viau mahse an leave neih an leave neih a laklawh si a mahse hei present tha tawk tawk an rawn hawn a kan lawm khawp mai hei kan inhmu leh chu ani rawn thlen atangin ani bulah char char a riak a zing atangin zan thlengin an inawm a nih hi. chuan Christmas kan hmanna vel ka rawn vlog lo va hei buai te kan ṭheh vek tawh a tun tum chu rawn cham rei deuh a naupang pawn nuam an ti em em a ni hei. Sera hian maw ngai leh dawn lutuk a hei. Ni hian hei birthday present a rawn hawn a lipstick tam tawk a rawn hawn a ni hi makeup nen hei kan dah that sak ngai ang hello hello ni hianin pawle char char serai kan paw ngai tawh miah lo a maw a ni awm chhung chu hei an in Paw char char a. Christmas hlimawm tak kan hmang a hei. Zanirah hian min haw san leh mai dawn a. Kan ngai dawn em em a ni an mahni hi maw hei. Hetah Pu Valpuia hi. Serai birthday awm ro kan tia mahse hei theih thlawt lo ni. Thalai hruaitu te an lo nia i kum thar lam program te an lo nei bawk nen. Aw hei hi thalai hruaitu te ve ve an nia an tlawm ngai a. An ni tel lo chuan Indiana lam tan hian aw Indiana lam tan hian harsa tlat a ni. Kohhran program te weekend lamah an lo nei bawk nen. Helamah Christmas an rawn hmang a, kan lawm lutuk tho a ni e. Serai birthday chu hei Christmas tuk hnih rukah a piang a, vawiin a han lawm kha ni thei si lo weekend ah kan khek ta. Vawiin a tih kha rem lo ta a nih chu maw, a pa lah hna off si lo va hei. Hianin vlog hi ka rawn chhunzawm a nih chu. Hei a nite hi zanin an haw dawn a, kan ngai leh dawn lutuk a. Mahse rawn zin leh thei hrim hrim hi lawmawm a ni e. Terai hi tap leh anga awi lung ngaihthlak leh dawn mang e. Kan vlog ah hian a ni nen hian inkalsan ngun tawh sin. An inṭah khum ngun tawh sin aw. Hei nakinah ruk deuh hlek a an chhuah ngai ang sarih leh chanve nia. Zaina haw kher an ti bawk si a hei vawiin hi Serai birthday ni December hnih ruk a nia. Tete nen hian maw hei an kal tawh dawn a aw kha kha car ah in dah tawp dawn nia chuan in hmuh hunah in pe mai ang weekend velah maw. Hei eng pawh ni se an kal tawh dawn a ni e. Mai Nani ti tlat a hei. Keimah Nani thu rawh a ti hei. Chhuah phal tawh dawn lo e. Nani kha maw Indiana haw leh tawh dawn a eng pawh ni se. Nani hi nilai thawh tan zan zir tawp chawlhni Sunday thawh tan. Zan nga chu kan bulah a rawn riak a ni tun tum chu. Hun hlimawm tak kan hmang a. Inhawsan leh hun chu e hei zanin phei chu huphurh awm dawn ani khan toys te la dawn a oi a in up tawh a hrethiam tawh a maw hei engpawh ni sen haw vang vang dawn a ni ruah la sur zui a maw vawiin hi. Hei kan nula hi tap leh char char a helai chu huh deuh a hei. Bye bye phut le. Tap nasa lutuk a hei a rilru kan tih pen deuh angai a birthday kawr tur kan chah hei. A lo thleng a, kan phawrh a nih hi ti hian a rilru te tih pen deuh a ngai ta a ni. Hei frozen hi duh a, tun tum a birthday chu frozen cake te frozen theme in kan chei dawn a ni nute in a chei sak dawn a hei. Hema bawihte dang eng nge lo lo chhawm a, thanksgiving an lo kal khanin a ni haw kha a haw hnu rei lo a kha khua te sik vak a si rai kha maw. Hei damlo leng tih hlawm khawp mai. Oi a va nalh ve nakin i ha chhin dawn nia aw hei i birthday hak tur oi duh lo maw oi ha duh hrih lo maw ok hei tawk ang tiraw kum hnih kum thum hak ania hei hi a lian deuh mai thei mahse a mawi dawn asin hei Serai birthday kha i tun weekend ah kan lawm dawn a December ni 30 zanah rawn kal vek rawh u aw vek chauh aw Serai birthday a lo kal vek rawh u Ai a birthday a hak tur ania a mawi dawn asin aw princess shoes te nen chuan a cake pawh zanin ah ka order a ngai dawn a hei pawite la phel hrih suh ani maw hei tihianin. Zanin chu ti hianin lo infiam rawh se. Pawi ve. Oi a dress chu lo lian deuh hlek a nih hi. Khawi maw ka lo en ang Bawihtea hma lam kha. Khawi maw i beng beh te kha ka lo en chhin ang. Oi a mawi lutuk. Sam zawng zawng nen. Tikha i birthday ah i ha dawn nih chu. A dang kan order a ngai ngem aw lian deuh in ti em. A lian deuh ni kha na na awm in tawk che ang. Nia na awm i te ho hak tawh deuh tur chi lo ni hi tiraw. A ro thleng hman tho ang a. Vawiin thaw leh ania. Tikhan lo infiam hrih rawh se hei. Ani hi a ngai em em si a. Tikhanin zan in chu hei nangma hei makeup te pawh i ngah lutuk awi awih te hei aw nani kha maw hna te thawh ve te ngai lawm cham reng thei si lova nani kha maw ei ka birthday ah ka sawm vek cheu tiraw le Serai khan a sawm vek cheu nia aw Serai kum thum birthday ah hian lo kal vek turin kan sawm cheu ni e Christmas pawh in awmna theuh ah hlim takin inhman kan beisei a. Tun kum thar lo awm tur pawh hlim leh lawm taka inhman theih nan duhsakna kan hlan vek chauh a ni. In zavain mang tha muttui vek u le. Kan next vlog ah kan inhmu leh vek dawn nia. Aw bye bye tirh deuh ite. Umm ti la. Okay.